nghe ni mi ma ding tur ka chon tu man in phut big karing lawa amaro chu he ding chi deu min ngai niang karon dinga lom thu soi tur tam ta komin ka ria he lumen ngai ani a kanu hi abora dana hilaya lungle zan lai zan rei to lama abora la chuta enge khotlang mi pui te po chen khat chu nin lo revak lo kan lo revak klom lowa e hi zol pui lama kala oma wangin e ka hetlaya ke po zan rei fe a han ka ri a kulaya signal te that lo wang khanin e ilaya a thei ang te uya me te lo kal khomin thanem ngai takin in lo zai in lo tlai vara chu tiang in hei zi nga karon thleng chuwa nula le tlangwal te in lo che mi a chung kwa kan lom ema kan mual phona tur tam tak min lia ku ni ti kan ria in chunga yan kan lom ema chu mai chu ni lawa he ni zan lama te min zai puya ni min lama te thing pui lung than lai thlengin min enge ni
min trôi ôm na in mi việc khu na hiền cần lồng tập miết mê rồi này thì kha cần xoay đua xoay thu xoay đón cho nên cái tiếng lâm bằng kha lồng thu xoay đua bộ tắm tất cả ôm mà in mi trôi ôm na là in mi trần tui na in mi việc khu na hiền uai mê te brand sang sang atanga run kal veng lai brand te mar veng brand te in chunga kan lom em ani ti kha kan soi du a chuan pathian thu toi te la than pa kha ka du ve ke po kan sak zo khan ka ron ho ko nga pathian in la min pe ve a ka thangang ka dia ma ro chuni zan khan in ka tlang talwa sak zanin hi hum tak tur to ni nge o thi na khoya nge tur chi ti kha ka thang du a lo in zong lok sela hei tun lai puvel zia kan ria puvel hi a cheto em ani ti kan ria anom sip bo zonga kal du tan pon nuam chen tu ratam ema puvel hi an huam tu tula achang kang tu tula aro pui tu tula chuda chuan ke ni hi kan lo cheng ta tuna hian hun kan mang me kan chu puvel hun kan man me ka chuang enge kani tuna hian lali suwa nei tu kani em kamami puding eta khani na lo soya suwa la tluto bo seto mani po tho thei to lo kan ni chu tiang mi chu kan ni veka ma se i suwa krista awanga chandam ti nun kan ni a chu kan ni na po chu mufia thei to lawa suala tluto voi ni thleng a then khat chu ma ni du zong pathian po fak thei lo pathian fak du ngoi ngoi pathian po fak thei lo suale na khal chul a khal mek tam tak kan omang ti rong bolin kumin chu ka chuak ve zo zo a sama sa lok khanin ama sale october thale november tlang kho pui chunga rong bol na kan neya hilai kutlang ai chuanin lom viau win ka hia kan dun te po ama ro chu kho pui zo ka thei chuanin no pang te campers no pang tak ka ngai kharin rui lo bola boya khan nu le pa hiat lo khan an lo tang thuk em ya nula tlang wal na mai chet mi pat na ko nga po thuk takin an lo dai to a chu wangin ke ni po tun huna chuan sual ko nga kan la tu thuk lo ani mai thei ama ro chu sual hi ai na lan tam zel don sual kong hi zo la wang u lali suwa lo kal nia kanin pe to em kanin pe yang em tharau thiang lim kan nei em ti hi kanin zo ngai ni tharau thiang lim kan nei em tharau thiang lim chen chil kan ni em kan ni lo ani chuan mang ana hun tharau thiang lim min suai em ti ngai tu theng u rong bol mek te po achan chu in zo hunin ka hi a pathian thu ni la ta wangin tharau thiang lim nei to kan ni chuan kan nei to Isua Krista chu ka zui tak mewem ka zui ani chuan alom tlakin kanungem tuna hian a o ka he thiem eng hun po thleng se he hun cheta ka hian ti kha kanin ngai tu thlewa kan ngai tu na kan man ka duwa o thina khoi angai tur chu ti kha karon ho ko han ka rel ruwa ron om chowa ka rel ruin ka zaya la dang de playa phone ka huwa ma se kha thu kha la thu khan bin ngai tu tir rin thi na tur chu sual thil ti theina ni ma sela thi na tur chu sual thil ti theina ni ma sela ne tu Isua Krista awanga ne nanun kan neya ring tu te chuan kan ne to thi nei tuna hian thi la Isua Krista ne na ka kal do na ni ti hi ka chiang ani chu tiang chi a chuan ke ni po hi kan chiang em kan nun na hi top se Isua ne na ko mem he troi thei hian troi thei lo na la sinang he thi thei hian thi thei lo na ala sinang saruakin ani kan kir do ni engma chom tur kan nei lo chu wangin chu nia chuan ti dam fam kimin ko mem ti kha kanin ngai tua kan ka tua
kan soi zo lok ni chu pathian in mal som ro se o toy te kan trung trai le lok nge o le le wan siam tu kan pathian chung ber lalpa zanina hian elaya chung puwa thi na chiat na thena wangin thalai te uai me te nu le pa an rong kal khoma lalpa imal som na kan dun le kan chan hi ban lu tak em lungai mang anga kan rum lai pun I thamuan na kan chan ba ka imi te min thamuan tu min pe ka wang hian lom tu kan thila che ro pui kan ti chia kan choi moi che kan fak che ni zania po hian fak non le che kan vadu em kan fak na hian lo cheng an che kan rimoi a hian lo cheng la kan thin lung chung a hian mun sang ber lo chang la I chan thei lo sualin eng ma helai muna hian a op pe le a chel pe phal suang che tharau thiam lim kan so ma che sale takin nangin kan rimoi te kan ka te ron bang le ang che lali suwa mingin kan di la che amen chung som da lok me ge pu la na la than ta kan sa nga a zo ka chu ram chan lem lo ni chu ni na poi chuang lo wa ti chuan in dai vara chuan zan hun te kan manga zan na dai va le ma ba kan ni a kho chung te pon min cha thiam anga zan na hian lo rei lo te ulak kan ni pon kan thalai te kan ven ve te ulak thi ngai thi na te wang chon rei lo tu lo ve te po hun man kan tum tu ra ngai te la ma ro chu kan hun man chung ro chuan te to pin pathian pakanga chon hun lang mang anga kan ra chuna putla la tan kha sa anga atur dan ang zelin zai khoi tu te thlang chung zong za to ngai te la te chuan kan secretary kha na ngai lo ti zata group pa kan post to thowa zan in hi kerol kan exam tur ang kha ni ama se kan tu la din hun te hi ni a ka cancel ani tin na tu khi than sei hun tur arwa man lok kha ni a ti po chu khotlang din hunin azir lawa cancel ni ti kha kuang ve rim ani chu le ti kha o ti na ko ai tu chu kan sa nga za roi tu ten bang chu na chun zong za tu ra ngai
rilrun tithara kalungin tileng tharan to he kanukhan kan than ni na khan la khakachanga khami bok ka thinlunga omaron thanle ka du mo khove hi bo ma se i swa kane kha thanle ka du tasan so tia an dam lo in khom thei lo an om te hian pui ti em a tia an khom chang po hian kan ina te lo cho hian pathian kan hriat lo hi a hlau em a ko shana ten ni na anei lo a engma nei lovin chan kwal engma nei an nei lo ma sila ama to ka hian pathian hi a ki ve em a ro pui ka tia lomom ka tia a u nau te u nau fa ti zong zong te atu le fa ti a mangai zia ka hria thia da hlu ka tia zan ina hian soi lo lia me chuan to ya mi te anga tong kam thiam ta ka han soi do a hluat po thia po kan chuang lawa chuan hei zo tlanga ubia ki te chung in mangai le to takinan lo en kola alom om ka tia a ro pui ka tia an ni po an fak om ka ti me ma a fa mau te le hei atu le fa hian an mangai boka hei usiam te chung te hian an mangai me ma fa te hian nei nat le mangai takinan en kola alom om ro pui ka ti boka chuan u nau te hi u nau te zong zong hi a mangai a fa atu le fa te hian nu ber chana changa pachan changa ni boka tu le pa ti hian nu kan zuya thian lam atriang hian kai ni po hian thian lam tia kan um thena tu din ahung zuya kan um thena tu din chu chu ka se ti ten ka lo me ding chung chung ming kho da ka den chan ni na mi da oh kha salama sai va ko kha ngam ni le oh si ya so wa chuan ko chung da ko lai ani
thì tóm mày à thì chuan là thành tuấn thì chuan nó in bút sẽ là thì mình chung chuan này quay em cal com cái này vàng in thì ngàn co in thế hi nghe cái lâu mang chân cái trên cái trên cái chuột tu in xíu na còn cái bộ khác mang cái hàng cái bộ khác lâu rất thiam là áp dụng về miêu thì nó gì trang cái chuan hành trình thật đấy ngay chỉ là để là có hiền mình sao biết và sẽ gắn kỹ của gắn một của nó khác mình lắp buộc anh đi các cặp lợn chuan của mẹ con bị phần khác mình phải khai nên ngày của nó lợn ta là thànhตัวนั้นพวกเสร็จซูมินต่อยเตะลุงเลยสกุลกันลินกันออกมาไงตัวน่าหอดักไหมเราบอกที่อะไรก็ไม่ลุงเส้นน่าหอที่กันจ้าฉีนะจวนมิที่ที่ผมเส้นละจุยถ่ายละที่รู้ที่กันไงตัวชิ้นนี่จู่ตัวนู้ก็ไงตัวเนี้ยนี่น่าหอนี่ก็อย่างไรก็ไม่พูดสมัยไทยพูดอย่างเกี่ยวกับเรื่องพูดกันถูกต้องข้างอ่ะจวนฟรานซ์ลุงเส้นช่วงฟรานซ์ประชุมกันเอามาซึ่งแค่นั้นส่วนตัวพูดแล้วนะช่วงหัวไอ้คนส่วนตัววัยเมื่อจังอินลุงเส้นนอตฟรานซ์เนี่ยเป็นอะไรฟรานซ์จะงานหลงกันเด่นหลงถูกันเสียอย่างงั้นโลกตัวที่คุยสุดนั่นเลยหลงไม่ได้มาหลงถูกันเสียนั่นแต่อันนี้จู่อันนี้มาดิ
kan ba vani ibing zon rose ram do ken rose edu zon vanan min levi rose ni in kan e kuting cho ken se an sunga thil so tu te na min nang